Kan sual chinralna Kraws. Ziaktu Sangte Ronald. Petera thawnkhat bung hnih chang 24 leh 25. Sual lamah te thi tawhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksa in kan sual te a phur a, amah vuakna vual te chuan tihdamin in awm ta a. Beram bo anga in bo kha tunah erawh chuan in thlarau vengtu leh hotu hnenah chuan in kir leh tak hi. Mi sual nung tlak lo leh thi mai Pathian hmaah chuan kan lo ni tawh thin. Mahse, min hmangaihna chu fak tlakin a fapa mal neih chhun a rawn hlannaah khan a lo lang a nih kha. He chanchin tha ropui leh hlu em em mai hi a ring apiangte tan damna a lo ni ringawt tawh. Chatuan nun neihna chu. A mak a ni, Pathianin mihringte min hmangaihna hi. Kan sual sen lar anga sen tawh, sen duk anga sen tawh, tual that te, ruk hmang te, dawt hmang te, eiruk hmang te leh uire te, sual chi hrang hrang kan lo tih thin leh tih mek thlengin, sual reng reng nei lo Pathian Fapa mihringa lo chang Isua khan amah inbelin kan sual chu phur vekin sualah Pathian chuan ani chu a lo siam ta zawk a, chu ngei chu Kraws-ah a lo thihpui tawh a ni. Kraws-a kan sual chinral veka a awm tawh takah chuan sual lakah zalen kan ni tawhin sual la ti ngai reng reng lo ang maiin Pa Pathian chuan min en tawh a ni. Sual tel lova a thawh lehna chu mihring thara kan thawh lehnaah min ruatsak a. Krista ringtu chu Pathianin kan sualna a hmu tawh lo. Kan sual tlan nana a fapa mal a rawn hlan tho leh ta chu min en nan a hmang tawh zawk a ni. He chanchin tha hi a ni, khawvel zawng zawnga kala hril tura a tih chu. A ringa baptisma chang apiang an boral lohna turin. Mahse, hre mah ila kan ngai hlu miah si lo a nih hi. Sual thurualpuia nuam kan tih zawng taka hun hman kan tum thin si a. Mahse khawvel chen inti thlamuang tak erawh an awm miah si lo. Kan hriatna ah hian kan tawp leh mai a. Thutak nunpui chu mi tam tak chuan tum pawh kan tum peih lo a nih hi. Kraws-a kan kir a sual simna tak taka kan awm loh chuan ngaihdamna hi a awm dawn miah lo. Khawvel boral vek tura innghah duh zawk kan ni a. Min chhandamna pawh ngaisang lova kan lo nung mai mai a nih chuan chatuan hremna hi kan pumpelh hauh lovang. Hriat ah duh tawk mai lovin rinna a nung lo nih hi a pawimawh ber a ni. Kan sual ngaihdamna leh tlenfaina hi Krista thisen chauh lo chu kawng dang a awm lo. Chuvang chuan kan sual chin ral veka a awmna Kraws-ah hian i kir leh ang u. Krista Isua-ah chuan kan sualte min ngaidam mai ni lovin hriat pawh min hriat sak tawh lo a ni zawk si a. Hemi avang hian tu pawh Krista Isua-a a awm chuan thil siam thar lo ni tawhin thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Kan chan ropui tak hi rinna a awm loh avang ngawt hian kan hloh ang e. Lalpa Krista Isua chuan inthuamin thiam changin i lo awm ang u. Rom bungriat chang khat leh chang hnih. Chutichuan tunah zawng Krista Isua a awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua a nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi ti chhuak tawh si a. Lalpan malsawm che u rawh se.